Fact check mizo channel kan lo lom ve ka cheu kan video ma sa min lo thlir saka min lo hlut sak tu te hnena lom thu kan soi tak meu mewa tunchum kan video a chuan meeting a event hlo em mun mak tak tak chen khat kan thlir ho le dona chumi ma chuan kan channel min la subscribe lawani chuan khongai takin a hnuaya subscribe button kha min lo me sak turin kan nge na cheu pakhatna sleeping down in Kazakhstan Mishing shisel na turatan hian mutam hi apoy mo in mithiam te po in shisel na atan ni khata darkaria tal muthi acha ani an lo ti chin kha mase kalachi khwa Kazakhstana thil ero hi chu amak dangdai hle ani sleeping down in Kazakhstan anti mai chin kalachi khwa hian mi nga event le makti a hlo ema achan chu an khwa chengte hi maktak maya an muthluk le top chin wangani an chawang po ni lovin an thil ti laklo lai te le an hna tho lai te hian an lo mu thlule mai china chu aya makzok chu an muthian ni khat chu soilo a chente phei chu ninga lai te harmia lovin an mutlang mai china a chente ero chu ni hni khat hnuwa te an lo harvele mai bok china ni kumthum chungin hmuna che mi zadon lai chu chum engemaw za the tiang hian an lo om to chin ani kumsang ni le sompali po khan no pangtam tak chu an sikul lu chan nia chan ne wang po sha tur omlovin an muthu chuap maya kai tho thei po an nilova achung ten run lamin atuka an harvele mai boka he thil maktak mai lo tong to pakhat phei chu abai khalai amuthu top maya damdo ina tu ten emoshwain nili hnuwa te alo harvele chawa chuta achunga thil eng ma sha chwa ala nei lo zui ani Kalachi khwa a hian hetiang ang case hi soitur tam hlea an lo har hnuwa an chunga thleng engma an shingai lo thunga hetianga chin chen khat te chuan an shiat na te an hlova a chen chu an lu haya an luak a chuak bur mai chin ni ten an soya a serious deuh phei chu thil tak tak ni lo mu tlat na emo thil mu swalna hallucination kan ti mai ang hi an nei pha hial boka damdoi lam thiam te pon angai na an shebik lo nadna soitur nei lawa an lo mu thlule top mai hi chu a chan soitur an shebik lawani doctor te chuan hetianga chin chen khat te hi chuan thuak lam natna le stroke an nei ani ti an mu chuak tel boka he hmuna chengten an hlau ber chu an mutlai hian har to lovin an mu hlen dai mayang ti hi ani heng thingtlang mi te thil to na wang hian na thopo asot lo hlea helai hmuna chen reng hi a him tok lova sha in chung ko sumnga panga ai tamvel do nai chu an lo in son chuak to buka chen khatte ve thung chuan heng thil hi a hlau om lowanga in son chhuwa tumna an nei lo ani mithiam ten he mun hi zir chiang in engan don dan te le thil chi sang an en fia hnu po in apa ngai vek ani ti bak soitur an shilova kumsang ni le sompanga khan helai hmuna hian carbon monoxide concentration chu asang hle ani ti an mu chuaka ama ero chu mitam tak mu thluk chup chan ero chu aninge ani ti fiana atling lo thung ani pahnina hoya bachu ramngo ve thung hi chu Transylvania a umania heramngo a hian thil mak tak athleng china ashang ni ten an soya aramngo landan reng hi angai nat omlovin ango chung re rui maya thingding khup mai le thing han on dan vel chu arap umriawa he mun tlo tu tam tak te chuan hlauna maktak mai hi an nei china maktak main an taksa a te chuan kang ni om tak ser te le bolsen chek te hi an nei ho china chen khat te soidana phei chuan churam ngo a an omlai nge chuan mundanga lak bodai ang mai hian an om china an har fim lovin engma an she thei to chin lo heng thil a thlen tak fo china wang hian heram ngo a hian tharau swalemo ramhuai na tho a om ni ten an ringa hei wang hian tlo tu po an tlem pha hle ani thomak tak heram ngo achanga an sha chin thu an soi nuwa ngat phei chuan tlo tu mangpo an nei lovani he thil lo in chen na chu kumsang khat zakwa sumruk le pariata thlala tu pakhat Alexander Stephen he mun thla alaka post kha ani chu thalak chu meeting a event a hlo ema a chan po UFO ni om tak mai hi alo lak fu tel wangani mi chen khat chuan alien a om ni ten an ringa chen khat te soidana chuan
beram pu pakhat hi a beram zahni rualte nen heram ngo hian kalin an chin sha tur omia lovin an bo ta dai mai ni ten an soya ram huai lam chui chin hote chuan he hmun hi an la chui zela ma se a chan ero engma soi tur an la nei hlei theilo ani pathumna China's Dwarf Village mithiam ten tun thlenga mak an ti le hriat chian an chak em mai pakhat chu thingtlang chung ko somriat vel lek omna Yangshi khwa Sichuan province China ami hi ani engwang nge kan ti chuan he hmuna cheng a chan ve vel hi chu mite sabchunga dwarfs kan ti angkha ania Yangshi khwa a cheng chen khat te soidana chuan kumsum rukvel zet liamta a khan an khwa a hian nanna shi maktak mai alenga no pang kumnga achanga kumsari inkar vel hian an tuarna bera chu shi chuan an chan tibuain an chan atop ta sup mai ani mithiam te chuan za a pakhat vel chia hian chan chunzom theina an nei ni in an soya chuwang chuan he Yangshi khwa a thleng hi thilpa ngai tak chu ani lo ve chiang hle ani heng mi te zinga no pang chen khat te phei hi chuan rual banzan lo na shang an nei pha a fitli fit thum leka an chan akina puitlinga chiartel an nia Chinese sarkar chuan he hmun hi tlo aphal lo bura an na da dangdai tak hi midang an kai darang ti an hlovang po anima na Yangshi hmuna chengte ve thung chuan an thla tu te kha mumal lo taka an ruang an phum chin awanga an thin urna an chia an chunga lo tlata ni in an ngai ani chen khat te phei chuan hetiang kum no pangte a an chan akin ta zung mai chan hi satel dum sa an ei chin wang ni ten an ringa tuna ero chuan henat na hian kiamlam apan ve tial to a changthar te zinga po ama ang em ate angkha an tlem chho tial ani Palina Oak Island hi Nova Scotia Canada rama hi ani a he thlir karlar em na chan le mi te tlo po hlo em na chan chu he hmuna hian rotam tak phum ruk a an rin wang ani he hmuna hian mitam tak chu kumtin mai hian he ro phum ruk zong hian an local to china he thil lo lar na chan chu kumsang khazaruk somli le panga achanga kumsang khazasari le pakhat hunlai vela pirate lar tak pakhat Captain William Kitale a hoten poisa tam tak he hmuna hian an lo phum niya an hriat wang ani khang hunlai chang to reng po khan mitam takin an lo zong to china ama ero chu tun thleng hian tu man an la mu chuak chuang lo ani azong tu te piang han hlo cham chin ma sila ro phum ruk a tak rin lo phanan le han beidon san nan ero an mang chuang lova a mu ma saber tu ni an la tum fan hlom ani ome ro kher ni lo thil hlu mu in ringa kal te po an china thil ti shang chu an lo mu chuak to nge ya heng zinga chen khat te phei chu kumza la ya upate an lo ni deuh fura chen khat chuan ro phum kan ti khan poisa le rang ka chak ni lovin heng mishing siam thil hlu shang te hi ani mai long mo ti te po an lo om ve nok hlom ani ole khati zong kha tun chum kan video tan chuan ania comment section lama in ngai dan te lo soi ula thungai nom le beng war thlak tak kan lo ti chuak zelanga chuwang chuan khongai taka min lo subscribe sak turin kan nge na che u